Pana tia kan hriat lar em em mai. Tin, chu aia chianga kan hriat theih dan tur chuan Tuipui di lama sap nupui nei Rose-i pasal kan tih kha vanduai thlak takin hei a nunna a chan tlat mai a, kan han chhiar ange. Zualko F Lalrampana, son of F Lalrinawma chu tun maiah khan ZMC ah a boral. Pana hi kan hriat dan tur chuan sap nupui nei kha a ni e. A ruang hi Tuipui South Hnahthial District ah phum a ni ang. Chuan a nuam sam lo in entir kha ZMC ah an admit a, a hnuah a thaw te hahin ICU ah an dah lut a, tukin zing ni sawm July 2026 dar riat leh minute 35 a dar zat chiah hi chu a dik lo mai thei a, khami khan min boralsan ta min kalsan ta a ni. Tunah a ruang hi ZMC ah awmin Tuipui South Tuipui di tia kan hriat thin kha panpui tura buatsaih mek a ni a, Vanangil ten thlakhawngin lo hmuak che rawh se an rawn ti a, khawngaihthlak hle mai a. Tuipui di Table Tennis Club dintute zinga mi leh Secretary hmasa ber Pu F Lalrampana chuan tun mai khan min kalsan ta, Zatemsia ruang hi a awm mek a, ka kal dawn chiah tih velin a hei WhatsApp group lamah te pawh an rawn tarlang a. Chuanin thenkhat post thenkhatah te phei chuan khatianga ah a damdawi lei sak tura a nu an kal kha a che sual palh a, a ke a ti hliam a tih vel te pawh kha a awm ve leh zel a, marawh chu khang te kha chu kan sawi vek lo mai ang a, pana hetianga an han thi mai hi chu ti mai teh ang hei kan hriat leh lutuk ang chi maw kan hriat lo Mizo te pawh kan lo hriat em em mi a thawng em em mai a thih chhan takah hi. A han pa tak chu kan la hre lo a, amaherawhchu kha sawi tak ang khan a nuam sawm loin entir a, ZMC an han in entir a, thaw ten hah chho zui a, khatiang khan a lo serious viau niin a lang a, tin enkawlna pawh duhthusam pawn a in enkawl hman awm lo ve, helaia kan han chhiar atang hi chuan chhungte tan pawn a dawn viau mai a, nat lawk em em na awm lutuk lem lo, han in enkawl bur bur a awm hman lem lo hi chu dawnsawm thiam te pawh a har thin a. Chhungte an khawngaihthlak hle mai. Facebook lamah eng emaw an video ang chi te leh an hmuh ang chi te pawh an rawn dah deuh leh zawt zawt tur a ngai ta ila. Chungte pawh chu remchan dan a zir leh tul dan a zirin kan rawn la khawm ve bawk ang a, tiang chuan kan rawn ti chhuak ve thin tawh a nia aw. Eng pawh ni se pana pu la ram pana kan tia kha amah Rose hian engtiang nge react ang aw rawn tia lo hre ve ngei tur a ngai ta ila. A social media account velah chuan chutiang a han react a nia maw post siam a nia maw. Khatiang kha engmah la nei hliam lo a thawng ve viau dawn a, mahni fate pa nge nge chu awm pawh ni se, kha kha tun tuma kan zual ko kan rawn tak lan theih chu ni e. He video kan siam lai hian an nu pawh hei a hring ve van mai a, heng chanchin te hi hre ve tawh tur a ngai ta ila engtiangin nge lo dawnsawn ve ang aw, khawngaihthlak khawp mai a nihna takah chuanin lo awm hrang tawh te pawh lo ni mahse inzawmna thisena inzawmna hi chu a tawp mai thei bik lo a, theihna meuhah phei chuanin Chuti maia han inpal liam mai theih chu nihna rin a awm bik lova, an awmna hla ang reng si a, engtiangin nge niang a khawngaihthlak khawp mai a. Chuvang chuanin aa boruak tunlai khawchhe bawk nen maw inkalpawhna harsa bawk nen a buaithlak a ni. An sawi thin angin chhiatna hi chu a inkhawlkhawm a, a rual a rualin a lo thleng thin a an tiang deuh khan a tawng a tuartute tan leh a tawng mektute tan chuan a rual hian a thleng deuh tak tak ve thin a. A zia lo khawp mai engpawh ni se, han update awm ang chi te engtiangin nge an indawnsawn a, engtiangin nge hetiang vel kha update awm ang te awm a nih chuan kan rawn ti ve zel tur ang a ila, a awm ang lo lutuk ang chi te kha chu kan ti lo tur ang a ila tha awm e.